Vawiin chu LEIPUI chuktuah huan a lut duk duk ango chum he lak tu tlawh mem emila hei hi beloi triak ani a hei beloi triak hei hi an ling ani a hei an tur triak lo oma chuan hei beloi hei hi bin ani a hei zam na ngul tur ani chuan hei khanghu ani khanghu triak ani a chuan hei hi a zik khanghu zik ani chuan he tamah hian bin a awm a a zam na ngul tur awm bawk ani chuan hei hi beloi triak ani hei hi dol bal ani hei hi bal a ei thei ani nei Vawiin hi khua lo zing leh chuai mai a chhum lo zing a hawi kual zuai ang a few moments later hei hi chum he awm ang ang chu ani hei an ling ani a an ling emaw zat a lo awm a chuan Maian changkharah te a lo awm ani Maian leh beloi leh an ling chuan hei hi purun var no ani in chum he bawm a purun var han ching ve top mai ula leiah khanin kum khat vel nu chuan ting khan lo awm ve siau mai dawn ani in dah rei le tam ani mai hei Maian hi tam takin in sik hlum trin a hei Maian si dan ani a hei hi a hnah thum na velah hian si tur ani tam takin Maian ka sik hlum an tih hi chuanin an hrui an lo pal chah wang te a kung an lo rah wang te ni thin a tin a zik no la loin a hnah chauh lak te pawh i awm thin ani chuan hei Maian si dan ani kan channel min lo thlir sak awangin kan lawm em em ani